Thiam i thiam tan chiah haw i tum a nia. Siam sual ka nei nual aw, ka laptop ka thi leh nakin ah ka rawn ti tha. Thiam sa reng thiam lo ka nei. My laptop is dread, dreadlock. Nudis. In ang ra Benil. I siam peih lo vang a ni kha, charger i rawn keng thei reng. Aii kan houses band tur khan an thleng the houses the drummer of the Josiah the guitarist of the Rudiga hei chu local local person mikhual hei ho hi chu local inkhawm zo chhia hian enge ah leh aw MSU freshers lawmna tur Nehu Convocation Hall zau keih keih tak a ni. A dik a dik chuan. A dik a dik chuan. Hei hian a leng a ngaihna lo house band tawh an rawn thlen hlim atangin thil an ti chhe char khi chu min siam kep leh dawn mawn lo ka ti sangre house band tangkai tak a ni. Thiam thil lo ngah pawh hi a pawi zia chu hei. Tisa leh rawh. Tisa leh rawh. Thau tha nia, met mut mai ang. Met. Off a, ngaw rawh a letling zawng kan vu. Off in, off in, off in a nung a, on in a nung lo. A va buai. Kawngka bulah. A lawm sa tlan sa in a lo. En rawh hei hei chu mihring pa ngai a tawp atang khan hei hei anime te ngaw rawh a tawp lo hi en rawh hei zan khat chu he Meena ji i ten a lo lai a ni Rohit Kumar a ten a rawn lai hemi chu an ngaisang a nih dawn hi tha hrim Meitha lawih sang thum pariat hei chu a pangai viau e hei pawh pangai chuang lo a bawt tel lo chuan maw sang kai har lutuk. A hre lo tan chuan a mak dawn lutuk. Eng zawh ang i awm kha huau kha Vatelubeu. Lungrualna tlang. Aw lo kal ru. Te a rin chhunga. Phone a nih ka ring. TV te pawh a ni mai thei. Waterfall. A hne awm dawn ve aw. Sawi in lo in sawi phur a ni maw. These are the Mizo, the Mizo. Going to the Nehu to the M_S_U venue. These are yesteryear President Lawma, yesteryear General Secretary te a and the Mizo Girls Warden Miss Pui. And the Nehu in charge Robert the stage and the puan. Khawi ang mana Samuela. Eh thianpa bike i va nei lian ve bawm awm ta hlawm ve bike test tur thar a rawn thleng a che hei tu te tak niang na na Scooty scooty test drive Children conference many children Mizo te hi kan lo rem dawn lo a ni hei Pathian zarah naupang an tam em a hei naupang khawmpui ah Nehu lam naupang thim in a rawn inchuang hei pawh naupang thim eng enge eng nihna nge a pawisa dang me A nei lo. Ni va che zak te a. Hmel tha sin Kan kohhran naupang inkhawm puiah hi chuanin eng eng emawni kan lo sawi ve thei a hei kawk hlir kan en dawn khawi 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 ladies first ladies first ladies first beginner department zirtirtu hian naupang chauh chan tur. Hei hi a lo chang bik tlat mai a, a nihna an politics hmang tha lo khawp mai aw buai. Heta in hmuh hi in real life in hmuh duh chuan wow. La hmiah chang ve a ni mai lo a. Bang dawn tho lo. Bang dawn tho. Naupang chauh tih vel kha a tul lo. Sunday tlai Pathian ni tlai Mizo inhmuhkhawmna. Aw. Chhan ber a. Pul. Breed nge local breed Local tih kha hre ve na local. E ka rawn ti ang. Sanin thawn leh tawp zawk rawh. I maw? Tuna pdf ei a update. Tunlai style maw? Tunlai thalai ho style. So tired. So tired hashtag midnight works. Ti tak tak mai. Hringnun is tough. La hmu miah lo. Hashtag midnight dinner. Midnight work dinner. So tired and full. Host team a. Lawk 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 lawk. Kan lang ang. T Melody an rawn thleng dawn a, tunah hian dar engzah nge? Tunah hian 3:19. Dar thum leh chuan ve a ni dawn a. Modi pawh ni se kan hmuak lo ang tiang ah chuan. Thlan mual bulah an awm. Thlan mual bulah an awm zui. Eng ngaw san nghal dawn a ni. Ngaw san ting dawn. I awm chuan ngawi hle hle rawh. Aw engmah sawi ngai lo. Dar thum leh chuan ve a ni a. T Melody fans ruhkawl zual Mizoram House ah kan hmu a ni aw lang kul ka lo hrilh ka lo hrilh zel dawn chuan in kul lo SDO a.